Tuna kan hmuh lai mek hi sih tui a nia la hmu lo tan sih tui awmzia taka hi ka hriat thiam dan angin ka sawi ang a dik lo maithei bawk hei a bul vel hi tian en ila hei khawmual a ro em em vek a ni a bul vel a sir vel ho hi maw hian hei a ram leilung ho hi ti hian a ro em em a chuan hetah kan hnung lampangah hian en leh ila hei. A ro em em vek mai a ni a leilung ah hi maw ti hian mahse hetia ro em em laiah hian heti lai hian hei ih kawr ang reng deuh chhe te te hian a khuar a a ruam a tah chuan tui hian a awm ringawt mai a ni a bul velah hian lui han awm tur pawh a awm chuang lo a ni khutah thlengin hian a awm thlai hi kawr insiam tanna ni mai turah ka ngai umm. Chuta mi tui chu kan la dawn a ni. An heng ho hi sa te sava te tih vel hian an tlan em em thin a ni sanghal tih vel te pawn maw. Heta mi tui hi kan la dawn a tunah khuanin Airtel tower eh Jio zawk Jio tower a awm dawn a chumia an hnathawhna tur atan chuan hemi tui hi kan la dawn a ni chuan sintex ah kan dah khawm dawn. Chu chu sih tui awm dan a ni tunah pawh hian sava in rawn tlan an tum nasa khawp mai kan bul velah hian an awm min hlau a an tlan chhe ve hrih ni awm tak a ni sih tui la hmu lo tan hrim hrim khan sih tui awm dan chu hetiang hi a ni a kang lo a ni hei hi thal va ek char lai pawn a kang lo hrim hrim a ti hian. A bul velah hian tui hna siam tur chuan changel tlem a zawng chu a ding ve hlek hlek a hei khilai mi te khi heng te hi a ni ta changel chu hei khilai pawh khian a awm bawk a changel umm awle an duh tawk ang kha kha sih tui awm dan chu ni umm lawm e.